Aw Sahmul phah thla ni 12 Nilaini kan lo thleng ve leh ta reng mai. Kan hriat angin nimin lamah Dampa by election, Dampa bial by election chu neih a ni ta a, vote thlak a ni ta a. Mizoram mipui ten kan ngaihven viau mai a, a bial mipui te chauh ni lovin he inthlan hian sorkar laiah mipuiin rinna kan la nghatem tia zawhna awm chu a chhang dawn a. Chuvangin hei hi mipui tena kan ngaihven chhan pakhat a ni a, tin 2028 mla General Election lo awm tur hlimthla a ni thei tura ngaih a nih bawk avang hian ngaihven hlawh chhan a ni bawk a ni. Nimina vote thlak hi ni 14 ah hian chhiar a ni dawn a, inthlan tur atan hian polling station 41 siam a ni a. Dampa bialah hian vote nei mipa 1,065, hmeichhia 1,185, an vaiin 2,970 an awm. Vote tlemna ber hi Zopui polling station a ni a, hetah hian vote nei 30 an awm a, a tamna ber hi Silsuri 1 Polling station ah niin vote nei 1,103 an awm a ni. Inthlan atana campaign hun chu November ni kua khan a tawp a, chawhni tlai dar li khan a tawp a nih kha. Chawlhni a nih vangin Inrinni ni riat khan party hrang hrang ten campaign kharna hun an hmang hlawm a ni a. Polling station 35 a duty tur te chuan Mamit DC Complex atangin an duty na hmun tur hi thawh tan zing khan an pan hlawm bawk a. Polling station paruka duty tur te chuan November ni kua chawlhni zing khan an duty na hmun tur an pan bawk a ni. Silsuri 1, 2 leh 3 te chu critical polling station an ni a, hmeichhe hlang duty na tur pink polling station panga siam a ni bawk a. Tarlan tawh thin ang khan Dampa bial mla Pu Lalrintluanga Sailo chu July ni 21 2025 zan dar kuaah a boral avangin Election Commission of India, ECI, chuan by election a buatsaih ta a ni. ECI chuan October ni ruk 2025 khan Dampa bial by election hun tur kha a puang a, hming pek luh hun tawp October ni 21 thlengin mi panga in hming an pe lut a, inhnuk dawk an awm lova, mi panga te nomination theh luh en dik a nih hnu an pawm vek a, kan puan tak leh kan hriat vek angin mnf atangin Doctor R Lalthangliana, INC atangin Pu John Rotluangliana, bjp atangin Pu Lalhmingthanga, zpm atangin Pu Vanlalsailova leh MPC atangin Pu Keza Hmingthanga ten Dampa bial mla nih tumin inthlan hi an chuh a nih kha. Aw tun sorkar hi ruihhlo ngai enkawl leh damdawi ruihhlo Mizo thalai te suat mek tu dap kawngah hian mipui fak an hlawh khawp mai a, an che tha viau mai a. Sorkar mi leh sa Excise Police te an tam tham lo vang hian anmahni puibawm turin NGO hrang hrang te, Assam Rifles te leh BSF te pawh kan tiang khan kohhran te nen coordination mumal tak siamin an thawh hona a tha khawp mai a. Operation Jericho te kalpuiin hetah hian ramri a damdawi rawn tawlh luhna hmun hrang hrangah an duty a, thahnem tak an man a. Mizoram chhungah ruihhlo a tlem a, a man pawh a to phah viau a nih hi. Ruihhlo dap leh man chauh ni lovin ruihhlo ngai enkawlna kawngah hian hma an la tha viau nih hian a hriat bawk a. Hulhliap Short Stay Centre te an kalpui a, hetah hian ruihhlo ngai tam tak an enkawl a, ruihhlo ngai te tan an dam chhuah hunah an tana kawng sial sakna turin thiam thil zirna te an buatsaih a, cement mistiri training chhuak thahnem tak an awm tawh bawk a. Hmanrua te dawngin khan tiang khan mahni ke ding turin kawng thar an zawhpui mek a ni. Chutiang ang enkawlna te chu kalpui a ni a, la kalpui zel tum a ni bawk a ni. Chutih lai chuan ruihhlo ngaite pualin camping hi Serchhip District Bawrhsap Paul L Khuma hovin nei turin ruahmanna an siam a. Camping hi January 2026 ah nei tura ruahman niin a hun leh hmun tur chiang zawka rel leh tul an ti. Hetiang te pawh hi thil tha tak a ni a, Pathianah harh tharna nun thar an nei tluka hlu a awm lo va, chutianga Pathiana thlaraua lama pian tharna nei lem lo pawh camping hun chhungte la ruihhlo an nghei hi chhungte tan chuan a chhen fak awm hrim hrim a ni. Kohhran pawl hrang hrang te tlawmngai pawl mimal thahnem ngai te bakah office tinah camping pual hian ve bur khawn an rel a, CMO leh District Medical Superintendent ten medical lamah tanpui an inhuam thu an sawi a. Police Department pawhin security mamawh an nih chuan an lo inruat tur thu te an sawi a, Kohhran lam pawhin a tul apianga thathawh an inhuam thu an sawi a ngaihnawm khawp mai hei hi. Hetianga kan thalai ruihhlo bawi atang te leh la ti zel tur danna atan te. Hetianga hmalakna tha taka a kal theihna atan chanvo nei ve tura hnial loa hentianga ke kan pen tlang hi thil lawmawm tak a ni. Hei hi kan mamawh tak chu a ni reng a, he ruihhlo do tur hian pawl pakhat hmalakna emaw sorkar hmalakna chauh hi a tawk zo lo tih kan hria a, chuvangin khawtlang pawl hrang hrang kohhran chhungkua kan vai hian sorkar mite nen force lam thleng pawn a ni a, chutianga hma kan lak a ke kan pen tlan hi a ngai tak zet a ni. Chutih lai chuan Home Minister Pu Kesap Danga chuan ruihhlo do beihpui thlak mek zel a nih thu a sawi. Kuhva smuggling dona kawngah pawh ṭan lak sauh sauh zel kan tum, a ti. Kan hriat ang khan kuhva smuggling kha sorkar hmasa ah khan a sorkar chelhtu lam kan sawina ni lo se thil nih dan a ni a. Sorkar hmasa ah khan a hluar khawp mai a kuhva tawlh ruk chungchang kha PM an han sorkar a, he kuhva tawlh hi ti bo thak thei lo mah se za a sawmkua dawn chu A bo ni pawn a hriat a ni, hei hi Mizo mipuite pawm dan pawh a ni a, tam tak an man a, kan tiang khan hmalakna chak tak kalpui a ni a, kuhva ro mai bakah ruihhlo chu nasa taka nawr tawm mek a ni. ZPM chhung inkhawmah Home Minister Pu K Sapdanga chuan ruihhlo kalkawng ni lo turin beihpui thlak mek a ni. A lo luhna khawchhak ramri bawla khawtlang Tlawmngai pawl leh VC te theihtawp chhuah tura ngen an ni. An thlavang hauha chenchilh turin thlan bik Police khaw tinah tir an ni, a ti. Police te leh khawtlang duty ten an thawh that thu a sawi. Pu Kesapdanga chuan ramri ah put ru pawh Aizawl pel hman lova um pha zelah an inngaih thu sawiin Delhi tlang thlengin kan Police ten ruihhlo do hna hlawhtling takin an thawk. Ruihhlo ngaiten khawpui an thunun hman lek lek. Ruihhlo do beihpui thlak hnuah Aizawl khawpui pawh zawi zawiin a ralmuang leh tan mek. Heng zawng zawngah hian tlawmngai pawl a bik takin yma te an thawk tha. Hma an hruai thin a, sorkar leh NGO te thawhhawna chak zawk neih zel kan tum, a ti. Kuhva smuggling dona kawngah tan lak zual sauh sauh an tum thu Home Minister Pu Kesapdanga chuan a sawi a. Mizoram khawthlang lama kuhva huan siama eizawng chhungkaw sing dawn lai te thlavang kan hauh zel ang, a ti. Kuhva chingtute lamah an tan zel tur thu a sawi. Home Minister chuan mipuite rin ngam leh thlamuan puitling turin Mizoram Police hi siam thar tuma ngawrh taka thawh mek zel a nih thu sawiin, ram leh mipuite veng himtu tur leh dan kengkawhtu tur Police lak dan hi kum rei tak atang khan kan lo duhtui lo em em thin. Thuneituten recruitment an kalpui dan leh mipuiin kan beisei dan pawh dik tawk lo a tam. Chu chuan a rah chhuah chu kum khat chhunga police mi leh sa kan sun za an pel ta zel mai, a ti. Police department chhan chhuak turin recruitment atanga bul tan a ngai tih sawiin Pu Kesapdanga chuan vawi khat chauh kan han la la chungin Tunah chuan India ram state chief minister tha thlan zingah kan chief minister a tel chhan an chhinchhiahnaah chuan fair takin recruitment a kalpui vangin thangthar ten a chungah rinna an nghat tih a sawi a, thangthar beidawng tawhte beiseina pek leh chu an tum a nih thu a sawi. Home Minister chuan police dinhmun zahawm a siam turin fitness tha tak nei a ngai niin a sawi a, fitness tha nei turin Officer senior ber ber te pawh huam vekin short course training buatsaih tum a ni. Vai film ah police tha lo lem a chang turin dul kiar deuh deuh police lemah an chantir thin. Film siamtu ten entir an tum chu police dul kiar chu fiamthu thawhna tawk a ni, a ti. Pu Kesapdanga chuan Police ten tha taka mipui rawng an bawl theihna pawimawh tak pakhat chu chenna in tha leh pisa mumal neih a nih thu sawiin, hmun pilril apiangah chenna tha kan mamawh laiin hmun pilril apiangin chenna an nei chhia. Tunah chuan Police building te survey neiin en dik mek enfiah mek a ni. Border outpost thlengin chenna tha leh inkalpawhna tha nei tura ruahmanna siam mek a nih thu a sawi. UDNPA changtu ni bawk Pu Kesapdanga chuan Aizawl khawpui leh district hrang hranga harsatna lian tak kan tawh. Lei min chhiat rupna ven beihpui thlak nana tui luan kawr siam nan sorkar leipui atangin Saski hnuaiah cheng veibelchhe 300 an dawn thu a sawi a. Aizawl khawpuiah cheng nuai sang ruk za ruahman a ni a, hmalak chho mek a ni tawh a, cheng nuai sangli 200 chu district dangah hman a ni ang, a ti. Lei min siamtu ber tui luan kawr kan neih that loh avangin An ngai pawimawh tak zet tih sawiin UDNPA Minister chuan chhungkaw tin ten kan choka leh tui khawihna atanga tui kan peih chhuah danah tui luankawr tha tak kan neih theuh a ngai. Heng tui luangkhawm zawng zawng hi tui luankawr lian zawkah A luang khawm ang, a ti a. Tui luang khawm atangin tui thianghlim zawk hman theih siam chhuah leh an tum thu a sawi bawk a ni. Chutih lai chuan Pu Kesap danga chuan Dampa bial mla by-election lo awm tur atana an inbuatsaihna an lungawi thu a sawi. Pu Kesap danga chuan khaw hrang hrang viltu an campaigner te an thawk rim hle tih a sawi a. Party hruaituten thahnem an ngai em em a, tlin tum zingah zpm kan thawk rim ber a, kan thawk chhuak hnem ber bawk. Kan campaigner zingah eng eng emaw avanga hming hliau an awm miah lo te hi a lawmawm tak zet a ni, a ti. Mizorama by-election awm tawh zawng zawngah ruling party a pachhiat ber tum a nih thu sawiin Pu Kesap danga chuan inthlan dawn hnaih hun tep terah tum dang ang lo takin ruling campaigner ten opposition te dai pel tur an um ngar ngar zawk thu a sawi a. Pu Kesap danga chuan LADC inthlan hun atan December ni thum 2025 ruat fel a nih tak thu a sawi lang bawk a. Nilaini, vawiinah hian LADC-a kan candidate turte party president-in a puang dawn a, Dampa bial ang bawkin Lawngtlai lamah pawh thapui kan chhuah leh dawn, dik leh fel takin kan ti leh dawn a ni, a ti. Hetih lai hian Mizoram sorkar hnuaia Primary School leh Middle School zirlai nuaikhat 10 sangkua 287, 285 hnenah chawchhun midday meal, PM Poshan pek an ni. Sorkar kum kal mekah April atanga June thla chhung atan ei siamtu cook cum helper te hlawh pek tawh niin school te hnenah April atanga May thla chhung atana chawhmeh man pek a ni tawh bawk. School Education Department hotute chuan sorkar kum kal mekah Mizoram sorkar hnuaiah sikul 2107 a zirlai naupang nuaikhat 10 sangkua 285 hnenah chawchhun sem a nih tawh thu an sawi a. Pre-Primary School, Balvatika naupang 10 sanghnih zakua sawmruk, Primary School school naupang 770 te, Middle School zirlai naupang 3 sangruk 308 an ni, an ti. Zirlai naupang chawchhun kaihhnawihah hian Central ina a vaia sum a rawn tum leh State sorkar nena an intum sem a awm a, buhfai leina, A phurna leh a kaihhnawih thil dang management, monitoring leh evaluation chu Central in za a za a rawn tum a. Chawhmeh man leh cook cum helper hlawh te chu Central leh State sorkar in an intum sem thung a. Central in hma a rawn lak dan a zirin choka siamna leh chei thatna te, choka hmanrua te chu Central leh State sorkar in 90 ten in an intum sem thung a ni. School Education Department hotute chuan sorkar leipui atangin kum 2025 hnih ruk chawchhun atan first installment hmuh a nih tawh thu an sawi a. Pawisa kan dawn tawh hmangin ei siamtute hlawh April atanga June pek a ni tawh a, chawhmeh man tur pawh April atanga May thla atan kan pe tawh a. Sorkar leipui hian second installment a rawn sanction tawh a, state sorkarah file kan theh lut a. Chhana kan la dawng rih lova, state sorkarin sum a pek chhuah hunah hlawh leh chawhmeh man la pek loh te chu pek theih an ni ang tiin thuchhuah an siam a ni. Hetih lai hian hun rei tak atang tawh a, sorkar liam ta atanga tihhlawhtlin an tum la tihhlawhtlin theih si loh. Tun sorkara Revenue Minister chuan tihhlawhtlingin Mau Mual ramah hian Land Pass a sem chhuak ta. Nimin November ni 11 chawhma dar 11 khan Mau Mual Aizawlah Distribution of Land Pass at Mau Mual House Site Plan nei a ni a. Revenue Minister Pu B Lalchhanzauva'n document felfai nei mi 456 te hnenah land pass a sem. Revenue Minister chuan Minister nih hi a inbeisei ngai lo tih sawiin, Minister ro roah pawh ka chak loh ber chu Revenue Department chan hi a ni ang. Kum 2023 inthlanah zpm in sorkarna kan chang a, he department chang tura min ruat pawh khan ka huphurh takzet a. Minister nih hnua Maumual ram leh hmun dang tam tak ram chinfel ngaiin min lo hmuak nghal a, tuna Maumual ram chinfel a nih theihna tura tha thawhtute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi, a ti. Tuna Revenue Department-in an hmalakna ram nuaithum singruk 1188 zet teh fel tawh a nih thu Pu B Lalchhanzova chuan a sawi a, ram pass lem a awm thei tawh lo. Ram pass lem a awm thei tawh lo turah kan ngai. Sorkar kal tawh ten an phak tawk leh tih theih angin hma an lo la tawh a. An chungah kan lawm. Tunah mau mual bik kan ching fel thei ta hi kan lawm a. Mi tam takin he ramah hian in an sa chho tawh dawn a, ram buai awm tawh lo va, ram buai a awm tawh dawn lo va, inngaih taka awm tlang turin ram neitute kan ngen duh a ni, tiin Mau Mual Second Phase pawh an ching fel leh thuai tura an ngaih thu Minister chuan a sawi bawk a ni. Pamra President Vanlalbia pawhin thu a sawi a, remna avanga lo haw mnf hnam sipaite tana pek Mau Mualah hian sorkarin LAC te min pe mah se, mahni ram awmna pawh hre lo kan tam. Ram buai a tam bawk nen, Min chinfel sak turin sorkar vawi tam tak ngen ni mah se, min tihfel sak thei lo va. Sum leh paia harsatna avang tein tam takin an hralh a ngai ta a ni. Tuna kalphung thar mipui sorkar zpm in kum hnih chhung leka min chin fel sak thei hi a ropui kan ti a. Phisakawt mnf Returnee Association member te min hmangaihtu Chief Minister leh Revenue Minister te chungah thinlung takin lawmthu kan sawi a ni, a ti. Hetih lai hian Health Department ah kalphung thar zia a rawn lang chho mek a, tun hmaa kan la nei ngai lo kan nei chho pawp pawp a, hei hi Mizoram tan chuan lawmna tur hlir a ni mai. Health Department chuan Mizoram Medical College and Hospital, ZMCNH, ah inzaina hmun, Operational Theatre, eng emaw zat an dah belh dawn. Health Department sawi danin, ZMC-ah hian Operational Theatre pali bun belh a ni dawn a, pahnih chu Mizoram sorkar suma bun a ni dawn a, pahnih dang chu company CSR hmanga bun a ni thung ang, peihfel thuai beisei a ni. OT pali te hi bun zawh a nih chuan a awmsa panga te nen ZMC-ah hian OT pakua a awm tawh dawn. Inzei tur nghah rei ngai lutuk pawh a ziaawm beisei a ni. Tun hnaiah Minister chak tak hmalakna avang hian Dialysis tih te pawh a thlawnin ZMC-ah hian tih theih a ni tawh a, tin thluak zei te thlengin Mizoram chhungah kalpui theih a ni tawh dawn a, phaiah man to tak tak sum tam tak seng a tih ngai kha Mizoram chhungah awlsam te tih theih a ni dawn ta bawk a, hei hi Mizo tan chuan malsawmna a ni ringawt mai. Hetih lai hian tun hnaia BSF lak chu final result a chhuak ta a, Mizo tlangval thahnem tak BSF ah inziak tlingin thalai tam takin hna thar an hmu ta. An lawmpui awm tak zet a ni. Hetih lai hian zpm thalai General Headquarters chuan Mizoram Chief Minister Pu Lalduhawma'n Union Home Minister Amit Shah hnenah Mizo thalai zathum Border Security Force, BSF, a an luh theih nana ngenna a lo thlen tawh anga Mizo thalai zathum an tling thei chu an lawmpui tih thuchhuah an siam. Zpm thalai chuan Mizo thalai tling thar te an chhuang a, Mizo hnam tana hnam hmel lanna an ni tih hre reng tur leh rinawmna, dikna leh Huaisenna nen he hna zawhawm tak hi tha taka thawk turin duhsakna an hlan. Zpm Thalai General Headquarters chuan thalaite hmakhua ngaitu kan neih hi lawmawm kan ti a, hna zawng mekte tan zpm sawrkar hnuaiah kawl a eng chho zel mai hi thalaiten thlamuan thlak kan ti a, Mizo thalaite hmakhua ngaitu Pu Lalduhawma leh a kaihhruai zpm mipui sawrkar hi fakawm kan tiin kan chhuang tak zet a ni. Mizo thalaite tan Mizo Territorial Army pawh tunah hian La leh turah ruahmanna siam mek a ni a, thalai tam thei ang ber interview hmachhawn leh turin Mizo thalaite kan beih a ngai, kan beisei bawk a ni, an ti. Hetih lai hian Excise and Narcotics Department ina Operation Jericho an kalpui mek den chhenin Vanapa Hall leh Zodin Square bawr velah hmun dangah te ngawrh takin ruihhlo leh ruihhlo tih te vai mek an ni. September ni khat 2025 atanga tan Mizorama ruihhlo lo lut tur do beihpui thlakna Operation Jericho kal mekah hian Excise and Narcotics Department chuan Mizorama khawpui hrang hrangah khawlaia ruihhlo ngai leh a zuar te vaikhawmin City Patrolling neiin hma an la a ni a. He an hmalaknaah hian yma khawtlang hruaitute leh mipuiten theihtawpa an thawhpuina chuan rah duhawm a chhuah mek a. An chunga Excise and Narcotics Department chuan lawmthu an sawi. Nichina kan han tarlan zawk tawh ang khan ramria ruihhlo rawn luhna khan zawng zawng nia an hriatah an duty a, hetah hian ruihhlo tam tak man a ni a, lo lut tur tam tak a rawn luh lo phah bawk a, hei vang hian ruihhlo pawh a vang a, a to reng bawk a, hetiang supply reduction hlawhtling takin kalpui mek a ni a, ruihhlo bawi atang mek thalai chhanchhuak turin camping te Tin, Hulhliap, Short Stay, Course te kalpui a ni bawk a, chutiang chuan ruihhlo chungchang leh ruihhlo ina a tihbuai chhan chhuak tur hian theihtawp chhuah mek zel a ni. Aw, puan tur tam tak awm mahse khati chinah khan kan duh tawk phawt ang a, damtein kan awm ang a, vawiin tlai lamah khawvel thuthar indona thuthar leh rambial buaina te, International News, Politics leh a kaihhnawih tunlai boruak thar ber te tihchhuah kan tum leh anga in lo ngaichang leh vek dawn nia.